Ole ama sain thlir tu te chibai kabuk le ve ka cheu tunruma chuan siamsiami pachuau bina IG live na video hmunom tak mai thlir ho tur kan nei le to a chumi ma chuan siamsiami pachuau video viral chungchanga thutlem te han soi ve lok ka duwa siamsiami pachuau hian Mizoram pum pui baka state danga kan mizo u naw te rilru alu khat le maya zoram mi puite makti a hlo hle meya apoi kan ti hle ani siamsiami pachuau hian mitam tak khongai a hloa mi sel na kara le mi hmu sit na kara te a bei ram thin ani amai ro chu tunchuma aron lar dan hi chuan zoram mi puite a bara khai hle meya mitam takin an leina zual ani ama ngei hian aron phaboka mitam tak chuan an oi phal lo ani Instagram te live to lo tur te in an tia a khe real hi a chheveka he thil wang hian siamsiami hi an ngoya YouTube la mani se a in tar lang thei si lo apoi kan ti pui hle ani ama soidana chuan kha video ron viral kha a hriat lo hlana thleng tak meu ani thua soya publica soi chu avek lo thil hi oma comment alo hmu te le YouTube channel then khattena a chanchin an soidana te hriom atingoi ngoya hetiang anga kursual na lamzonga mual pho hi khovela du lo ber mai po ania ti chuan siamsiami hian sex kan hmang lawa ma se ruakin engtin nge ka ka hre mi lo ma se kha chu atan soi achi lawa police te kota ingkim ada ta zo kani clear tu te pon hrithiam mila zoram mi pui te pon comment lama te kan hu chi anga comment te kan fim khuranga ti chuanin siamsiami IG live na video hi kan lo thlir chhun zom don nia makati akam tam thak ti chu wan sa ka phei chepui te a hian tu ma hi tel ve lo se ka mo khoi se takin an tan pun na kin ka be se la ha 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 Min sel pon min hel pon nan bang sang lo oh kan du nu so we gp ti nang we YouTuber sa ban lok eh unlock eh video unlock eh min cho nên là min cái số kanun pa nga hin kanung se do na ka siat lo lutuk afangin khatia anga video a cover sak kha ka lo nia tu van than eng fangin nge ka ramang min ka ti swal thu ani te me ma se kho ngai takin lim ka tum ve voi eng sat nge in tha ka tum ka thian te an fedasin min om pui tar sa in screen ni ko ta YouTuber sa win sum nak lu nan min mang ka du bik lo du ma kha ni mo min no so về em bỏ ra video cover kia video cover lo lo ma zai ngai thang o alam sia rồi eh guys and they hair and makeup te kha training in du kha chuanin